seanvala chung kwa te in zawa in chibai ka han buk le veka cheu ole tun truma chuan Indian mi pathian mi man Ropui beni Prasad-a testimony kan ngaithla nga ani hi rimoi tum thiam tak khovel ramzan hi somli panga lai lo fang chuakin world record vai ruk lai alo siam to ni North Korea sarkar point rimoi tum turin alo som to nge nge tin ani hi rongbol tu Ropui tak ani bokani Vaina rimoro puiron tum turi India rama changa kan thian thatak Bangalore changa local ni in India rama om tam lo hle ani hi khovel pum huap zong pon musician zinga chuan ram fangkwal na sabberani world record po lo dong to a ram zong zong fang to ni mire theite tan le mi hausa te tan ari moi chu tum sakin world cup atanga olympic thlengin aming chu beni Prasad ania enteu ani hian he thil hi titurin apom thlapani zanin daruk le chanvea I local ma chuan ani hian Thomas Rota in khom ma che in concert te naw nei don ani India ram hlat takatanga local khawvela rimoi tum thiam ber berte zingami beni Prasad Kalome Johnny in va in zing tra vek ule come on khai ringin in soitei in va in zing tra ule yes kha good morning chungchanga zirlai toy te ni kha nun na hlutak min petu lalpa pathian hnen alom thu ka soya helai ka lo kala pianga thalai he zo zai rongbol tu ni tura in puacha mek te ka mu hian min ti phur thin hle thuti tluk nai la siam fellow ni chuan voin hi hun to pani unaw teu nungdam kan om hi Ropui hle ani ka kumsom thum parian na pian cham kalolom fel chia kumsom parukani khan doctor te chuan tharuk chung chau kadam tur thu min shila ka pian tira tang khan asma ka nei ngala kum hnia tanga kumsom paruk thleng chu dam doi dik lawalo in en kolin cortisone steroid do sang taka in en kol kania chumia wang chuan ka thinza somruk chu man tlak lawa ka immune system a ke chevek boka ti chuan rheumatoid arthritis ka nei tani kumsom panhi ka ni khan fein min chuna chuan ka jang ru chu atliaka tin kanun na he kal sol khalo vekani ti hian ni lom ni mi ring te hian kan soi thin ni kapa aerospace scientist ni ta chuan ama ang ni turin min be seya ma se kan chung ko jinga lak lak lo ber kani si polsom kani khan iman tlak lo isikul kal hian om zia nei lo engatan mai tangkai lo tin school atang hnol kania chutiang tong kam hli chukum som paruk chungot ka chungan chak chuak ani damdoi lama tanga thlir chuan damrei to lo turin min ngaya zirna lam le khotlang mi puite lama tang chuan ka za pui om hle aniang min han enanga in chung ko tizak tu le an chia mai ni min ti thin tin talen eng ma nei lo be se tureng ma om lo mitlak tlai lo thil tha reng reng mu tur keima omlo kumsom paruk kaloni chuan ino hlum khatum ta ole khatia thutlai reng khan benia pathian hian ama rong bol tur hian min mangdu donem ni itiani mai theye he hi ka hril duwa che khawvela mi tam tak keima benia anga pathian mamo an tam mai chung ten hena pathian mangai na puang chuak turin lalpana mamo che sin kanuna chau berlai inti hlum mai ka du lai khan I swa o chu ka hria ani chuan beni mi mitlak lai lo tin soi chema sela kamomo reng che sin minti khovel pumin mitlak lai lo minti lain lalpa engwangin nge mi mamo le lalpa chuan ka siam thar leng chenga mi thara ka siam leng che minti ole lalpa kein engma pek tur che ka nei lo kanun na ke chia tharuk chung chauladam tur hi ka nei om chunte ani se lalpa chuan I chungan hathar thok turin khai thil nei te kha tok renge minti ti chuan a soyangin ka chunga na thok ta kanun na chulal pa hne na chuan ka hlan ta ani chuan doctor tana thi tura min lo rin le min lo ti ni chu pel dei toni ka phur zia mai chu tin sang ni palikum khan lalpa pathian hne na enge kanuna ti tura min ko na chan tin ka zota lalpa pathian chuan ka omdan te hi in omdan te aina sang jok sia ka ngai tuana te po hi ngai tuana aina sang jok bokani ati
Unaw te u Christian nun hi khawvela hlim berasinani iswa hena in pumpek na hi kanun na hi adventurous dewasinani James Bond a movie ai mai na adventurous zok achan chu thil tak takani James Bond a movie ve chulem chan chop mai kumsang ni panhi khan thlakhatha dollar somni panga lekloin missionary na ka thoka iswa hena lalpa eng ti turin nge min du ni ka suang tu na chuan ram pakhata ka kalang kalautia lalpa chuan beni kumsang ni som top lama chuan ram tin fangkwal man laka du cheni minti lalpa hei mihring te tan thil the ani lo kati tun thleng hian Michael Jackson ai mo Maria Carey emo tu po ni ro se tu ma ram tin fang chua kan lom lo eng tin nge keimi ke chepa hian hetiang te ka theyang ni lalpa chuan beni itana thil theilo chu ka ta na theyani minti kan ti thei lo om ve ta chu kan nun na ke cheto tak mai hi kan in pumpe ka lalpa ku da kan in hlan chuan anin min lo siam thar le don ani ti chuan iswan hena chuan lalpa nangin min ngai to sak chung chu equal zin mi kaniang kanin berem ta lalpa nangma karin na kangat tlatang chuan kamamo chu min pero katiani voina hian hi ka passport pakhatania he passport hi khovel ramzong zong ka fan chuan a record tu ani November ni somni panhi sang ni som khan kazin top na ber Pakistan ram chu ka thlenga ti chuan world record voi ruk ka siam ani chung zinga chuan hun reilo te chung ram tin fang chuak rang ber kumruk le tharuk le ni somni panhi chungin ramzan hi somli panga ka fang chuak ani Antarctica tiamin amaro puina na iswan kanun na mangdu ani chuan milo ngai dam ola inkut ben kha khangak seng don lova hoi hom lo ni ka tumwang poni lo ma se iswan khatianga thil min ti sak thei chuan ichunga po thil tum anei rengasin ti chuan lalpan ram moi taka min hruaya chung zinga chuan North Korea tel nikum khan government of North Korea chuan an ram din tu kimul sunga kumza anniversary lomna perform turin min soma khovel mun tin atangin performers mi zariat samthum pali lai thlan chuan nia India rama tangin keima chia thlan chuakani khatari moi tum tura hun rem chang nei kha ropuya ma se chu ai ropui zok chu pathian rongbol tura hun rem chang ka nei kha kalom hle nia chanchin trai fil chuan thai niang ti hre thiam turin zol nei ni kherangai lo ma se pathian le khabu in ziak tu po nun na chan him tum chuan an hlawanga tu po lalpa wang nun na chan te chan chuain an omang ti kha ka hre thiama ti chuan kanu le paten hena North Korea tha kalo tok po ni mai thei chu wangin April ni som pasaria ka chinin hrelawani chuan in hria thiam tur chu lung in ka tang ani lo poin tha kani ti na nia vanrama kanin mudon nia achan chu ke tan zong nun hi Kristani sia thi po hlok na ni North Korea chuan ka thi le ka dampon iswatan tin ka kalta ka hlim hle en thlatu pani tan ni tin mai chuan ka kalna pianga min zuya minute tin mai chuan khatianga pathian ring lo jing chhun jana nangma zui tu chen omani chuan eng tin ngai tiang chandam na thu chai hrilang achan chu ibula an om reng sia an kal san lawang che an phat san mai thei che ma sen kal san ngai lawang che kabulan om reng mai sia pathian thu hril nan hun rem changa ka mangta pathian thu hril tura North Korea vakal kherangai lo iswani thinlunga rama pe che ama thu chu oila olelalpa tiang che ti chuan har satna chu ka tok tange maile atu ka katong le tu chuan an official hena chuan benian chu tiang khatiang chuan ati achan chu ka testimony soite ka spice ten hena lo le turin ka mang sia tuna chuan boy na ka tok ta tha chu ka ni nge yang le ma se official te chuan kum som parkwini khan iswa o chu hriani tiang tin nge chiang takai hriat thei rik ngot izel din na mai mai anyang a minti ke chuan sar ke ma zel din na chuan in okhlum turin minti ma se iswa o chu ka hriani chu chuan nun na min pe a nun na hniang hnar tak ani chuan ka testimony chu hriani unaute u hei ka hril du chewani hoi sen ro i thi don thleng poin iswa mangai na hi soi zelang che inun na tan hlau reng reng su iswa na hruayang che North Korea khan tha kani lo achan chu ka thiala hun lo ani adik tak chuan pathian in ka top hun tur hria ti chuan atopa musician zaria somthum pali zinga chuan mi som pani chu thlan chuan nia tin ke chu mi som pani thlan chuate zinga North Korea sarkar ne na tanga lom man chu ka dong ta ani hela shout to the Lord chu ka tuma
tuna kalhalo play tur hi my Jesus my Savior Lord there is none like you tiani khatiang ram khir taka pathian in Indian Christian he guitar mang nge perform thei sang ni pali Olympic Games Greece man tur pathian puina manga guitar design le siam chua ani keima ang mi pui van tlang in lo nol to pathian in min mang du ani drum ne na in kop nga la chunga khawvela hetiang ang guitar om masap berani hi iswatan inuna ati theilo tur om lo hetianga passport min pe thei hi bu som pali laiani kal chua ka chandam na chanchin tha hril tur le khawvel pum phang chuak turin min ruatani thil ti theilo om lo reng reng ke hi ka phur hle mai my Jesus my Savior Lord there is none like you ti la karem dona he la hi ka play a piang in doctor te thlengin he hi pathian chawani nge yang anti khatia world record ka siam khan lukhum ka siama chuta chuan iswa ka lome ti ka ziak media lama tangin CNN te chumin interview ma sabbera antanga sar ilukhum kha sa kholam thilania khongai takin la thlaro awang chu sa kholam channel kan ni silova anti ka shrilang cheu chanchin thrai hril du ani chuan zei takin hril ro tu manan khap theilo che chuwang chuan iswan hena lalpa idea min pero a chan chu ka hlotlina wangin khawvelin min interview dona keima kaltlanga iswa hriat tir chu ka tum tlatani he thu cha hi ka za pui don lo doctor ten tharuk chung chau dam tura min ti lain ani chuan nunna min pe a ani chuan min venga min hruai renga eng tin nge iswa hi ru ka von thayang no iswa hi keima tan chawaka ruat chuan he hi thil swalani hetiang lukhum moi taksiam theina idea thatak min pe a min chan dama wangin kalomelal pa Indian kani ti achuangani he hi sa kholam thuzia kani lo ram le nam hangai na ni jok heta chin chu tu man min ti top thailo ente helu khum hi khum lo turin tu man min ti thailo chuan news channel ho lokalin he hi min hril enge ilu chunga mi hi Indian kan ya wangin kain chuang hle ani cameraman ten hena chuan alukhum pokha han focus ro United Nation a chuan iswa chanchin hi soi thailo wang ke chuan ole ma se kalukhum hi ka khum renga hei hian iswa chanchin a soi rengani una du tak iswa chanchin soi du tak takani chuan tu manandang thailo che chuan lam tur eng ma jong su kal zel ro satwana nun na kan nei thei nan kan tan cross a lo thia sual laka min chandamani iswa hi rukin kapai reng thailo my Jesus my Savior Lord there is none like you kalalpa ka chandam tu nangang reng tu ma nom lo